hi ISIS leader ni thin Javed ani a Malaysia man ni in tan ina tan la ya thil ton mak tak mai ani a thitlak le ngai dam tlak ne lawa in ngai la ya atong trai to pa thil ton ani a asoyang to pin karon soyang chuta tak chuan kadar veilama hian min khoi ang hi ka hria a o ka hrenghal buka ka ngai dam che ti ani ka hre thiam lo engtin nge thei ka hrelo achan chu ka hria dan chuan ala hi angil nei le mi ngai dam thei takani ma se rorel na ni aron thlen ma chuan min ngai dam em ti kan hre thei si lova chuwang chuan tunge ini min ron ngai dama ngai dam ni na thinlung min ron nei tir thei tu hi tunge ini ka ti top ani chuan ke hi kong le thu tak le anun na chukani atia kala hre thiam chuang lo chu thu chu ka hrengai lo shim ka bo em awangin tungei hming ka ti le taring hota isua pathian nung kani aron ti ta chuta chuan ka thlut topa ka trap